Eh, good afternoon! Good afternoon! Oh, sar pawh kha dik thei tho. Ka hming hi Frankie Lalramliana a nia. YouTube velah khan Frankie Khiangte ka intia maw? Min subscribe in awm em? Awm eh in dawt in sawi vaih. Aw, chuan vawiinah hian STI awareness chungchangah program kan rawn hmang dawn a, ih program formal deuh kha ka peih lo a kei chuan in peih lo em formal deuh kha casual deuh nuam zawk tawh umm casual deuh kha nuam zawk a chuvangin game hrang hrang hmangin message kan inpe zel dawn a a nuam zawk ang tawh thusawi ngar ngar a nuam zawk tawh yes okay chuan game hmasa berah silent act silent act In hre tawh ngai em Silent Act hre ngai lo. Hetah hian ih volunteer an rawn ding chhuak anga chuan an rawn act vel dawn ni maw? RS a RS a lam dan ang chi te ka ti ang kha hrethiam em? Chuan in lo guess anga chuan a ring dikin lawm an an dawng dawn aw. Tha em? In confuse em tunah khan? Confuse lo aw. Ok. Chuan volunteer kan awm em le? Mi pariat, mi pariat, mi pariat kan mamawh a dawn a. Ok Bawiha. Lo ka ro le. An va han Yes, yes. Ku be ang. Tunah Contestant number one heta train. Wow. Thiam lutuk, thiam lutuk. Okay. Tuna mi kha engin rawn chan in hria em? Aw, pa han thiam tak saw ding nalh mai. Aw, ding nalh kha kan duhsak bik ang. Okay. Va han thiam em em. Okay. Le. Tunah ek pahnihna. Yeah, hei dep dep dep. Emmanuel-a lo sawm ang. Yes! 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 Min hre thei. Mizo artist. Oh, yes, a bik. Eh, eh, a va awkward ve. Number one ah khan Potiphar nupui Josepha kha ni ta tiraw? Khami thawnthu vel kha ni ta. Ka tah khan enge zir chhuah kan neih? A tha lutuk insum thei a pawimawh zia. A dang leh. Pakhat, pakhat. Come on. Okay, good. Okay. Potiphar nupui khan Josepha kha a thlem a. Chuan entir nan Joseph khami Potiphar nupui kha hei chhe deuh tura ngai su aw a chhe lo dawn nia aw khami hun lai hei lal tiang mi hausa lutuk nupui chuan chhe thei lo hrim hrim chuan Josepha khan thlemna kha tawk a ni tiraw mutpui ta se tumah an hre dawn lo a ni mahse Pathian in a hmu tih hria Pathian phal lo a awm kha Pathian duh lo zawnga awm kha duh lo a. Chuvangin Josepha khan mutpui loh kha a thlang a ni. Aw, chuan a zirtir leh pakhat chu mi mi pasalte, mi nupuite ngaihzawn ngai loh tur a ni. Hei hi mahni common sense pawn hriat tlat tur aw. Hei hi thil awm thei nia, a lem lo a, thil awm thei nia. Chu chu kan hma hun zelah kan avoid hram hram a tha aw. Ok. Tha em? Ok. Next act tan kal leh ang aw. Remtluang a. Yes, yes. An na ni, an na. Yes. In guess hem. Ring ru ris pop pop ru ho tuk. Anna anna to nia ti ban ban kho ngai thak. Addict no. Ah mahse a tha good guess. Le a dang le. STI chungchang STI relate. Come on come on risk zel risk zel. A har deuh hlek ani mahse. Oh. Aw aw a a dik tho. Ok. Tuna mi kha STI hei STI ah a effect a hei a lan chhuah dan ni ta ni a rawn a rawn zir kha a thenah chuan taina ten ta hei ten rawn tih ngang ngang kha maw taina ten a lang chhuak thei a ih zun in te maw hei zun zawnga thip ang kha zun in zun zun la in ngai lo in awm em? Awm lo. Ok. Zun in awmzia kan hre vek. Unusual discharge. Hmeichhia in hria ang, mipa kha chu in hre vak lo anga chu itching or irritation hei serh thak maw thak neuh neuh ang chi te ania. Chuan umm nupa nun hman laiin ih a na thei ni. Aw ih hei serh lai angah pilh te a awm a, ball te a awm thin a kha kha A lan chhuah dan ni aw. Chutiang nei te chu kan lo awm em? Mahse kan sawi lo anga, kan lo awm pawn kan sawi rih lo anga aw. Chuan next ah kan kal leh phawt ang aw. Eh ek ek next ah chuan sial dawn den ka duh pa. Tinge Awle MST a lo sawm ang. Yes yes. Yes yes. Yes yes. Guess him. Come on come on guess. This Pui lo pui lo. Yes you guess. Yes. Joshua leh HK a. Englang e? Aw thiam lutuk thiam lutuk. Chawngvarah kaiin kal ka zir tir ang che. Ale, ah, dep ve thong, ah, dep ve thong. Ah, Steven leh Estheri. Oh. Yes. Yeah. Tue ding hmasa khatah khan enge zir chhuah kan nei le. Don't stress, don't trust strangers, okay? Okay. A thiam lutuk chu chu. Tute sawi zau leh lo ang a. Aw, kawppui thlan fimkhur tur ni. Nakinah tunah in la nei kher lo maithei a. In lo nei tawh maithei a, nei tawh in awm em? Eh, an in signal vel eh, eh, ka ti e, eh. Tak taka in in rawn la nei dawn a, ka nei dawn lo pawh ti ula in la rawn nei dawn chiang lutuk a, chuvangin kawppui hi thlan fimkhur tur ni aw, ih kawppui thlan fimkhur loh chuan hetah i potential kha hetah a dah thei che a, kha ha hriat reng tur nia, chuan Kha i inneih hma thil tha lo ang chi kha kan hriat thiam vek kha. Khatiang tihpui tum phet chu mipa pawh kha a ni tho nia aw. I mipa kha a nghawng a nei lo maw in lo ti nge mental a nghawng lutuk a in nih tur ang in ni thei lo ang. Aw khatiang khatiang zawnga hruai tumtu cheu kha in kalsan a ngai aw. I hmangaihtu tak tak an ni ngai lo, a tluan thei tak tak loh khatiang khan tunlai tawngkam takin in tluang chuang lo ang khatiang kha chu maw. Chuvangin aw a nuam in ti em? Kan zo tep tawh ania pakhat a la awm mahse aw thu tak lo kan la awm lutuk kut beng leh lawk ang sorry ka lo theihnghilh daih lo tunah hian game two na kan lut leh dawn ni aw in phur em? Yes! Khatiang kha a ngai rik thak thak tur aw game two na chuan ball ball a awm dawn a hetah drummer drummer vatu a awm dawn a aw yes yes pui dawn e aw sar in min rawn pui dawn a chuan ball hi kan in pass dawn ni ah drum a vuak tawp na chiah a ball keng tu khan Aw, ball kengtu kha zawhna kan zawt dawn ni. Le, den dawn ni aw, har viau ang. Hetah audience ha tawh. Okay. Nia, en loh khan fair deuh hlek ang. Aw, ka in pass kual a, in pass zung zung ngai dawn ni aw. Ka in ring em? Okay. Ball. Le le le. Le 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 le. Har vak lo kan zawt ang. A tlar hma em mai khaw ngawih thlak. STI lam pum. Ah ka hre lo. Hre lo maw? Sexually transmitted infection. Thiam reng chu chu. A thiam. Aw. Sexually transmitted infection a ni aw. Aw. Kan hriat vek em tun mi kha STI la phu kha hre lo maw sexually transmitted infection aw an thiam lutuk le kan chhunzawm leh aw one two three go tunge tunge nangmah tawh nangmah khawi ball kha Eii per lo ve. Har deuh hlek ka zawt dawn che mawle i tlan chhe nasa em e. Tak tak har vak lo kan zawt ang. STI hi eng nge? Chu chu engtinge a kai theih? Sex man in sex man sual in. Thiam lutuk. Aw. Chocolate hi chocolate. Tuna kan i Kan sawi kha in hre phak em? Hre phak lo ang tiraw? STI hi eng nge tih nia? STI chu he michina kan sawi ang khan sexually transmitted infection a ni ta. Chuan a inkai chhawn theihna hi aw te kan sawi zung zung mai aw ti zung zung aw ah nuam zawk tiraw tia aw ih a inkai chhawn theihna chu nupa nunah hei sex a nih chu maw chu chumi lohah chuan thisenin a inkai chhawn thei a ni. Ih kha in ih syringe in tawm ten a nia kaichhawn theihna pakhat a lawm chhang thei no em condom a condom chu venna zawk a venna zawk vawiah syringe in hman pawh kha chu kan sawi tawh aw nu leh naute ah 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 kha khami pawh kha kha khami kha chu a awm tawh awle a tha hrim hrim a tha a tha hrim hrim okay pass leh thei chiah le. Sawi a laiah a awm a chuvangin a in rock paper scissor ang fair ber. Paper scissor eh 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 wah STI hming i hriat HIV oh HIV thiam lutuk oh a dang hria kan awm em STI HIV ni lo. Maw? Syphilis, ok. Syphilis. Dawng nem tawh rap mai maw le. Thiam. Bright, a bright den. Vawi ngei hming. Rachel, ok. Thank you. Umm, a dang hria kan awm lem. Herpes. Ok, tut ve ang. Umm. Dang hria an awm lem. Aw. Thiam leh tlat. In van thiam em em. A dang in hre in la hria em keiin in hre daih tawh a ni aw. Ok, a rei lo zawk nan kan sawi leh tawh vek aw. Chlamydia a awm a, gonorrhea a awm a, syphilis a nia, genital genital herpes a nia, chuan HPV a ni leh a, hepatitis B and C a nia, HIV aids a awm ni aw. Kan hre thei em? Nakinah lo google chhin ro aw. Tunah chuan hriat lo zawng chu hriat lo ve thei lutuk a ka ti kha. Lo google ngei ngei ro aw. Knowledge a tha hrim hrim kha kha. Chuan next ah khawi ball kha aw next ah an kal leh tawh ang aw. Ready em? Aw pass vat vat kha angai kha aw. One two three go! Okay, puia ngei hming kha. Zela. Zela. Okay. Zela. Zela. Yes. Yes. A nal tuk tui ka. Aw. Aw. STI a lan chhuah dan pakhat tal. Taina. Aw, taina. Aw. Zela. Aw. Aw. STI STI tu hre phak lo kan awm ang tawh. Umm. STI nichil ah pawh khan kan sawi tawh a STI lan chhuah dan kha chu taina te discharge eh unusual discharge te hei serh lampanga a dik lo deuh hlek maw ball ang chi ih thak ang chi te kha a ni ta a chuan aw ih nupa nun hman laia khatia a na thin kha a ni ta khatiang kha nakinah in lo nei thut thei a maw engmah hriat loh khawvel nia engmah hriat loh chuvangin khatiang in nei hlauh nih chuan nakinah ka rawn sawi zel dawn aw khami kha ih inrinhlelna chang hriat tur aw khatiang neih kha chuan last ni tawh dawn phur em eh phu in bak chak lo mi la chak lo aw okay okay le next ang ka lang sa Le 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 le. Okay. Ngai hming kha? Lalhlimpuia Pachuau. Lal Lal Hlimpuia Pachuau. Oh, Lalhlimpuia Pachuau. Ah. Pachuau Pachuau chuan dik zaih mai nei tawh. Chuan STI kai ta la engtin nge tih ang? Gas pawp rawh. Damdawi inah ka in entir ang. Damdawi inah ka in entir ang a. Eng damdawi in ngei hre em? Okay. Ni le. Okay, a a tha a dik tho. A tha a chhana kha a tha reng. Damdawi inah ka in entir ang. Okay. Okay, thank you. Ah. Dawng leh tlat. Ah. Kan zo der mai a. Rei lo tawh. Ning hman em? Ning hman lo aw. Good. Tuna mi kha STI kai ta la engtin ngei tiang tina ti nia. Chuan damdawiin ah ka kal ang a tia. Chuai chhanna tha hria kan awm em? Le eng nge le? STI clinic ah. Aw thiam lutuk dawng leh tlat. Thiam tlat thiam tlat. STI natna tam zawk hi damdawia enkawl dam thei nia. A full a full i a dam thei lohna kha HIV chauh hi nia. Aw HIV chauh hi nia chuan a bak STI natna ni chin a kan sawi ho kha in enkawl dam thei nia chuvangin khatiang symptoms kan nei nih chuan inrinhlelna te skin clinic ah kan kal anga aw skin lampang doctor ah maw chuan STI clinic ah an lo refer dawn cheu ni aw ok tha em a clear em clear tak tak em. HIV kha chu a dang leh deuh a, ICTC ah thisen in test tur a nia, chutah chuan in lo positive palh hlauh a nih chuan a in enkawl dan an lo hrilh dawn cheu a, medication pangai deuhin an kalpui cheu chuan kha kha hlauhthawn tur kha a awm chuang lo ni mahse a tha ber chu kai lo a tha aw, clear em? Inven a tha aw. Hei mihring kan nia, mihring ni lo kan awm em? Awm lo, aw mihring ni lo kan awm lo a. Nakinah in lo upa chho zel ang a, hei khatiang nupa nun ang kha maw sex ang kha tlang deuh kan sawi tawp ang aw. Ih khatiang chakna kha kan nei vek a ni mihring mihring pangai nihna a ni chu chu in lo chak ngai lo nih chuan Kha chu doctor hmuh ngai deuh hlek ang chi kha i ni mai anga kan chak vek a ni. Aw sawi tawp ah chuan mihring nihna a nia kha thil normal a ni chuan aw kan zo tep chu chu mahse ih chakna zawng zawng hi tih hlawhtlin loh tur aw a Pathian thu lo aw thil thil chak zawng apiang i tih vek chuan kha a Pathian thu lo a ni. A tha leh a chhia kha thliar hran tur. Nupa nun hrim hrim hi nupa nih hnuah chiah hman tur hi a hming atang chuan a hriat a hriat nghal hrim hrim Mizo ah chuan sex hrim hrim hi a nih loh chuan nichina kan sawi tawh ang khan in potential a pawt thla anga bakah in nun a buai vek mai ang in mental a khawih anga tunah hian ih mi hrang hrang hian mi rawn be thin ni. Rilru lama harsatna nei intihhlum ka duh tih te khatiang kha khami experience tawh te kha ni thin ni. Thil dang vang a ni ngai lo hrim hrim in rawn be i nangmahni ang nangmahni ang rual leh nangmahni ai u hret class 12 tih vel pawh hian min rawn be hian tam a ni. Aw chutiang experience beidawng ngawih ngawih chu an awm ni. Khami i ngaihzawng a ni maw ngaihzawng ni lo maw khami zuna i inthlun ve tawh chuan i tang dawn nih chu. Tal chhuah harsa a nih chu aw. Chuvangin avoid hram hram a tha. Clear em? Ok, ok. HIV kai theihna chance i nei a, mahse tumah i hrilh ngam bawk si lo, i chhungte pawh, i thiante pawh i hrilh ngam bawk si lo. Chutah tak chuan tumah hriat loh a, i dinhmun i hriat theihna turin he QR code hi lo scan ang che. Mipat hmeichhiatna atanga natna hrang hrang te Kai lo tur chuan nupui pasal neih hma sex hman loh hi a pawimawh a. A that lohna zawng zawng hria i lo thei thlawt lo nih chuan condom hmanna chang hria ang che.